voin chu tui konga takala tui po alo tam phian me nar lama chuan kan tiar fel deuh hleka chhol ten alo dang deuh kan tui lak na hian tum khuai kham hnuai chho ania ta om na hi kongpui tangin min ke chuan min som kal vel ani min som kal ni lo deuh mai thei bok han lavak lawa kan tui lak na hi dem dum kham leng ti hen mi tui hi kan la ka hian pipe lian dum kal chho hi lo hnowa hi kan ti fai don ni tui tam kho mai khi po na vuk mai ni khi mi tui kho than nuai taka khen pipe khi om sia han ti fai angai ka han phel le lop a vala kan va buai thin em hau te ka pa hawa kan khua ve deuh ania nakina chuanin la khua deuh thei chu cha kom khop mai tui lak ve vek ani wang hian lo in stock thei hi thashim shima a vat ngang mai tuna tum khuai kham hnuai kan chho ve le thungang a hen lo silai te kan pai ve bak nen ani mo pal te yong ve che silai te yan pai ve la nian ve a lim om ve mo nel pot se kho mai kan thu hani kan lo chu se la chuanin tum khuai hnuai chu kan thleng chhawa hian lung kho tui kho thla lo oma tum khoi kha mani hi asang khop mai tum khoi hnuai po hi nuam ve takani helai lung tol lot khian alo dal deuh thina khan choi sona anal pel pol duga a rit phian mai do ernain chakai te kan khor pa don mani ka ti ma se chakai chu lo vak lo lung nal choi rem lo lung nal ni e ber mai na tum khoi kham hnuai mi le dem dum kham hnuai mi hi kan la ve ve a pani hian thal khor huna pe chuan a pani hian tui hi tam over tuk chin lawa an tangkai khop mai ni han phai kan siam ve thei pha thin ani borak chu fresh ani tianga ram hnuai han tal hi chu tui muna pe hi chu lo nuama pat fire pipe lian vak lova chhol hian alo dang ve du lutuka tui hi kalnat lo pha thina han ti fai deuh hi ngai thina ni num thin khop mai an mani hian silai te hian kap velila ka dikem ti te hian test velila nuama kap deuh pop zel mai ni chen kom tam lo phei chuan min ti him tu hi ni ve silai te hi an lo mun ve mo patan chuan ngay nat lo hi har thin ani silai hi ka hin dik mai khoba chel mang lo hin top mai atum chu chel lo ani khó mày bữa cái đại sang cái số là mà cho lum đều tất cả tiếng kham nói han chủ ta han vang cho nên lâu vật luồng khớp hành tỷ sạch tí lằng lệ lắm thế nên mà đi po hiến
thiên gia kan la sel tha kan la chak tha anga yang lo mom mal som na ni hian tui po lo liam thave tur me ya helai kung po mi po lo liam ma hian ka han atnar ka han ti fai ta ka wang hian du khapin tui po kan la lut thla thei don ni hei kong pui khan ni me ta tang kan chawa a thlanga khon phai a ma phai po kan thleng thla tui po lo at om da na tok lom khop mai tok takani thôi phai hi kan ve zeu zeu ngai chana bu hin nung ve don chan chawa tui ti hi om dan hi tok athin rwal tha thi ngai ve a to kol zoi zoi ni phai Phai thar zok. mai na thok kho nom talawa dun ju chỗ lệ dưới đó tu na phai thar lama kan kal lenga nge din mun phai thar lam pang hi au lai kor ti hian phai thar lam pang po kan thleng chho le a ai zom veka phai tu na phai hlui zong nen khan ko hi kual popa nam po lo zia ve kum ni na chaw nia lo mom thin ne